inun hadam nan ziak tu lan min sanga mingtea bung khatna malam pan ro le mi khing te hi ma son tu ka siam kan nia kan lo pian chu khan engma nei kan nei lo mamo tam tak chu nei mai la dik tak chuan tra bak ti thei kan nei lo ni chuta kan mamo tin rayang mai kan don theinan kan nu le pa ten min en kola thatin mai ma kan sona kumtin mai thil thak kan thiam chho zela kan thil ti dan thrin tam tak kan ban san chho zela kan thil la ti ngai lo tam tak le kan ti thei ngai lo tam tak mai kan han ti thei chho tana tun ma nu ta tui rangot ring thrin khan chopa ngai kan lo eya bokwa ka kal thrin khan bokwa ka kal chu pain kein kan kala kan tong fia lo te po pain fia takin kan lo tong chho ta chu tiang zerin kan thuam no te po angai rang hak thei alo ni lova thuam no thar dian le thazok kan mamo chho ta zel thrin ani chu mi khring ni dan le kan ni phung tuwa pathian duan ani mi khring ni phung kan ti chu enge ni ma son na hi mi khring ni phung tuwa pathian ina duan chu ni chu ma son na nei thei tuwa ngai to na phim tak a chia le thar khriat na chu pathian in kan thluaka hian ada a chu tak chu ram sa te aya kan chung nun na tak po ni sakai bak nei chuan tun ma a chu zon dan kha tun thlengin ala thlak lo sawa te pon tun ma an bu che dan an la thlak lowa fang mir te pon an bu siam dan an la thlak lo chu tiang zelin ram sa le nung cha tin reng mai te po hian an nun phung le an kho sa ji ma so ne mem pon nei lowa nung tol ne mem pon nei chuang lowa an ngai rang mai ni a chan chu siam tuin a siam dan ani mi awa khovel top thleng po in tu nang ba he chuan ma son na an nei don lo a chan chu siam tuin a duan dan ani tlata duan an ni dan ang chuan an kho samai nei kan ti to kha mi khring te ro siam tu hian ngai o reng turin min duang lo thil thak mu chuaka nitin kumtin maya ma son na lam tluang zo turin pathian hian min duwa chu ngai chu kan ni na tura duan ani ma son na kan han ti hian thil thak kan nu na singlu hi ani tila ma se a thalo lam ni lovin a thalam singlu na hi ma son na chu ni ma son na dal tu sui nge ni kan nu na ma son na thleng tu hian eng thil nge ngai hriam savatui po hi achunga savano te lo keu chuak tur chuan ama tuam tu atui kha aton ke angai thrin ani chuti ni rawa atui chunga omreng chuan engtikama khovel eng aron mu thei don ngai lo ni chutiang che chuan kan nu na ma son na lo thleng tur po hian min tuam tu kan tui hi kan ton ke a kan pai bo kan kal san ngai thrina chuti ni rawa chu tui chu kan in tuam ti rang chuan khovel thar jok mu tur hian engtikama ma kan son thei ngai lawang chu min tuam tu tui chu enge ni tang le ati ka kan soilan ta kan khan no pang nu ta tui ringot ring thrin chu chopa ngai ei tur chuan nu ta hnek kha aban san ngai ni tin ke kal tur pon bokwa ka kal thrin kha akal san ngai ya chu tiang zerin ma son na nei tur chuan kan nu na hian pai bo tur amo kal san tur amo hi om zel thrin chu kan kal san tur min tuam tu tui chu kan ti ke phal lo chuan emo kan ti ke du lo chuan kan tui chuan min tuam ranganga achunga chuan kan tom ranganga entikama khovel thak muturin ma son na kan nu na thleng thei ngai lawang alang thei chin itak sa le pian phunga te chuan tui tam tak ti ke to in ma son na tam tak i thleng to pon ni thei e ma se alang thei lo lam irel ko le ngai to na lam kha hanin nen siang la malam pan thei tu ga dal tlat tu che le nang ma tuam tlat tu che au omem le kan hun kal towa kan thil ton chi khang te hian kan thin lunga hian hret rang na tur tha tak le chin chiat lak tak anu chia lai hian rel konat na le hret rang tlak lo tam tak anu chia tel ve zela chu hret rang na thalo tak chuan kan thin lunga hmuna khuang het em mai thina theingila ha em thina ni kumte ro thakan kan taksa chuan hun thak chuang kai zel ma se kan suang to na le kan ngai to na te chu khang hun hlui to taka te khan ala tang tlata malam pan tumin rel go siam thrin mai la kan hun kal towa kan rel go nat na le kan thil ton kan khriat rang na chuan malam pan thei lovin kan khriat lo lai hian min tuam bet lat thrin ani nula pakhat chuan mangai em mai neya
mà sen chung của chú khodanga an pem tak dei wangin chunula chuan an hmanga ya pawh chu a hmurin thei ta lo lekha te anin thon thuina mà se hunanga manhuwa chuan ami palama tang chuan lekha dong tanga ya ho lo mai hunalo gal zela tlang kama tanga khria danin mi pa chuan nupui dang alo nei san dai mai ti a kheta aglo na em mai ni a thian te pawh chuan mi pa chuan huat puin an khuwa va zin tur le va chhuah chhal khep tur kan an tia mà se chunu chuan ti hian a changa tuna tan chuan en kim mai hi ka theingil ve ka thato zok ka khria rangna hluya ka cham reng chuan ka hmalama ka hlimna le ka van nei na lo thleng tur hi ka thlen thei lo pha zo gang tin a re kon na zong zong chu malam pan thei lo tuwa tuam bet tu ta na phal lowa chuai chuan theingila malam pan zel tu kan thutluk na siam ta ni eng tui nge ti ke vengai ta chu inun nge ya po khan henulang hian re kon na le van duai na tam tak ilo tok ve to ani mai theya chung khria tang na te chuan i thin lung chung rela lim lo na le mani in thiam lo na te van duai bi nge in khriat na te a pe che a lim na tak tak hi dan kho vela hian da in aum ve lo anga ingai train ma se pathian chuan in malama hian lim na tur tam tak a chop chhuah sak train che sin ma se hun kal towa i gal gonat na te chuan malam pan thei lo tur na chel bet lat che a i thin lunga i vong tlata i thin lunga tangin i pai bo thei tak tak lova chu wang chuan i malama hlim nei ton tur chu i thleng thei lova i khriat rang na hluya chuan i tang cham tlat thrin ani i taksa chu tun huna hian hmu thein omma se i gal gol la i suang tuana te chu kum thum kal ta emo kum som kal ta emo khan ala tang rangem i taksa in hun le kum te hmangala malama pan zerang hian i suang tuana te chuan malam pan zer lovin huninga molaya khana tang tarang thina chui suang tuana tang tlat chuan malama pan thei si lo chuan engting ei malama hlimna chu i thlen thei te lulang ni chu wang chuan tun hunei van nei na don tur le i hlimna chan tur chu i suang tuana chuan a thleng thei ngai lowang hun kal tua i gal nat na zong zong te kha engtika ma i siam tha thei to ngai don lova a siam tha danam chun chu theing hila malam pana limna thak le lom na thak manga i gal nat na zong zong te chu chhun bo nan mak mai ni a chhun pil bo nan na tur hlimna le lom na tong tur chuan khai suang tuana hlui atang reng lova cham reng lo khan theing hila malami panangai ni chu tak chu ni khovel thar mu thei tura nangma tuam tu tui ti ke ngai chu hlimna chui ton phot lo chuan a hlim zia khe tak tak ngai lowang thingtlang kho pakhata hian nula mel tha tak ai hi oma an khuwa mi te po chuan a mel tha zia chon sei hut hut train ma sen khuwa pakhat chu aizola lo zina aizol nula mel tha a han mu che chuan an khuwa nula mel tha an lo ti thin aya mel tha an lo tam zia a muta an khuwa a ho chuan aizol nula mel tha ho mel tha zia le an kho nula mel tha an ti ai powa an mel tha zok dai zia chu a soi cham chi tamaya ma se an khomi te ro chuan chu pa thu sei chun oi che te lo an kho nula mel tha aya mel tha le chuang an om thei kha an ring tlat lo chu pa chuan in oi lo chuan aizola va zin ve ma te u a han ti thin pon tu ma zin du nom chuang lo a chan chu an khonula mel tha aya mel tha kha an om thei an ring tak tak lova an zin buai vel pei lawani chung mi te chuan an khonula aya mel tha an om zia kha tura aizol khuwa an zin buai pei vel lo wang chuan an thi ni thlengin an khonula aya mel tha kha om thei an khretlat lawani an thin lunga chuan an khopan aizol nula mel tha soi po chuan an kho nula mel tha chu atluk thei ngai don lo ni hete khin thuang deuh hian tam takhi chuan tun ma hlimna kan lo ton tau te kan han ngai tuwa khang ang hlimna ka tong le thei to ngai lo tura kan ngai tla thrin hun ran chang po mu mai la chu hun ran chang chu kan bo zui pe tak tak thrin lo a chan chu khang kan hlimna lo ton ton nu aya hlimna chu soi lo khang ang tluk hlimna tak ngial po om thei to lo tura kan ngai nget tla thrin ma se chu chu dik lo tun ma ai khani lim zo ko dai theya tun ai po khani la lim le zual thei ma se chu hlimna chu chang tura inun lui thei ngila i hun lui tonga malam panai on pen chuangam si lo chuan thingtlang pa howang mai khan i thi ni thlengin
inun luya chuni cham len reng mayang amai ro chunun lui thengil hi thil ol sam takani reng lo chumi wang ro chuan hlim nei lo ton tu zong zong chu I chan pha ve kher don chuangam ni chu siam tu na du dan che ani reng lo wa hun kal tua tang thlata hlim lo reng turin adu lo che I hun lui te kha fereng ma la an fe ve reng to lo che ti hi ipomangai ni inga nge mi zong zong tenan kal son to nu hun le kuma te chuan ida cham reng bi kang chunga te chuan relonat na le beidon na bak nu chia le hai chu tu reng hu chuang lawang chuai chom malam pana itana van ne na le hlim na tam tak pathian an la chop chu sak tur chele a chop chu sak mek che chu hai baturam malam pan turin pathian ne na du che ni chumi tur chuan nangma tuam tu chelbet lat tu che kha kalsan tum phram la be sena nen malama hlim na na satak ila ton tu chu hai baturin ke pen la vele khata ihlim ha top kher lawang ma sia kong zo phot chuan I thlen hun chu a om lu tukang chu hlim na kong zo tur chuan I tan na mun atang khan lo chuak la ma son na lam tluang chu zo tran ro le ing sual in nge chel bet che kan thlaraw nun lam po hi han ngai tu chiang la pathian chuan a rong bol tura min hmana du ani ti kan khave ko me a rong bol kan ti hian mi ma thu sei dup lam ka ti kher lo thian kom nuam tak mi te har san na thlen na hun le lo trampui tu thuru vong thei tak mi po kan ni thei mirin om tak te lim mel pu sang mai le nelom em mai te miri ro zaw le mi te khia thiam na nga tak mi po ni la kan mi zele kan nun phung zon a zel te kan om na huna zel te hian pathian rong bol na hi kan thok thei ni ma se kan nun hi thirila chaklo na in min hol vela kan du ngoi ang ngei pon kan om hlei thei thrin lo nei hi sualin min bo ne em maya malam pan tu min han be ve veo thrin mai la kan be se mun thleng phazo lo hian kan suk na ngaya bok hian kan sule thrin achang chon be don rom na ten min tuama kan thla phang rom thrin ani ama ko chu ka soita kan khan pathian chuan kan suk na ngaya suang turin min du lo malam pan zel tur le engamoti zong talam ha son na nun nei turin min du em a chu ma son na nun kan nei le thei lo thin na tam tak hi chu ke ma ni pon kan du lo sual min tuam tu tui hi kan ton ke ngam tak thrin lawa kan pai bo kalsan tak thei thrin lawa ne chu sual kalsan ngam na nun nei tura huai sen na nei tur chuan pathian hi na sataka kan rin ngamangai ni tam tak chuan kam phalam huna thil thleng thei kan thlir lok na sal duka malam pan du si ngam chia si lo hian kan in then kual ta thrin ani pathian chuan amal som na tam taka min vu ga duwa ma se chumal som na han hai botur chuan sual na tho chi frang ten malam pan thei lo turin min chel bet lata amal som na po kan dong le thei thrin lo kan sual te kan kal sana wangin mal min som don ti na chu ni hau lova mal min som aduwa chu amal som na han dong tur chuan sual kal sana malam kan pan angai zo kani eng ti nge kan suk na nga ya kan suk to kan ren tir lai ngai to chuan mi ro pui tak ni to tur khopa mal som na dong nem to tur hi kan balan hiam si em tu te po hian chaklo na le thlin lo na kan nei veka chu kan thlin lo na te chu thlaraw thiang limin kan thin lunga min hriat tir veka tu ma in ko chua sa kan ngai lo kan chaklo na lai chu ke mani bok hian kan hriani chu wangin pathian chuan tun ai din hun sanga khan da che duwa chu huna ding tur chuan malam pan lovin eng ti rai nge kha sola khani cham reng don le tun aya ho sa le nei nunga khan siam che duwa ma se chung ham that na tong batur chuan itan na huna tang khan malam pan ai lo pen chuangai ni mal som na dong tur chuan adon thei na huna kan omangai fo thin mi thiam te chuan HIV rik tha nei ho te nen ti ma se chu thana dam doi chuan mang tonga se HIV rik chu thi sena omani wangin HIV rik kha thi ma se kan thi sen ati chevek theiloi sia chu wang chuan HIV rik ti hlum tur chuan kha rik kha kan thi sena tonga la ranal angai sia chu thil thei ani si lawani an boi pui em tamai ni hetiang deuh hian tuna kan din hun le kan ni dan ang hian pathian hian amal som tam takhe min han vu ta se ke mani zok hian chu amal som na chu kan chiat pha thei sia chu wang chuan chu amal som na donga hlok pui thei tur chuan kan tan na cham na hmuna tang hian malam pana kan ke kan pen chu hi ngai ni eng thila ngei tan chu ka khre haulo ma se chui tan na tonga malam pana kal san chu thil ol ai ni lo topang
mà sẽ bật thiên in ta na ham thật na aro man na zong zong khen zo lo pha na man ai chuan yorin na nen ma lam panin ike chu pen chuak phram la nang ma phuak bet tu la ka tong chuan tal chu tum phram la pathian in trampui em mang che chu mai ni ravin i malam hlim na le van nei na tam tak chui tong bo chho thei zok don ani ko khan pakata hian zona in khom tai ma em mai hi oma ko khan in khom omang chun hi chu a mai ngai me ulo amai ko chu zona chuan ko khana chuan eng ni na ma a chel tlat lo mai ama ngei po vuya na chang chuan ko khana chan bo poimo tak tak chel te chu a phu ve nei no khathrin pathian laka po vui thrin ma se ko khanin chan hona lo thlenga zona chu ni na poimo tak mai han von tiau tum thrin ma se mi chapo la tong hlok tak mai mi ani wangin a member puite chuan ani hi zong ho tu tong tu chuan a tong te hi hlok ma mir lo te tin hual na sal tukang ami zia hian ho tu din mun ala phak in ala tlin che lo ni an ti le nge thrin tam tak chu zona ang mai hi kan di thrin pathian hian chan vo tha tak te din mun tha tak te le kan du le kan be sei hok ve em te min pe ve se kan ti thina pathian chuan chung ang zong chu min pek vek po adu ani ma se ke mani lam zo hi chuang mal som na dong tur chuan kan lain pe thrin si lo ani zona chuan a chapo na thin lung te le atong hlok tak te chu in chel be tiang lovin kal sanin malam pan nga se chuan a be se pha lo din mun tha tak chu a chang nge ham ke mani theu po hian in chu chiang ila eng thil te hian nge malam kan pan na tur min dal tu eng thil hi nge kan kal san thei lo chu kan chak lo na lai takhi se tan hian a khriat la da wangin kan chak lo na lai ngai te a bok hian kan tlu thrin ti chu khria sa nia chu wang chuan chak lo na ngai a kan tlu reng to tu ani lo ti na phei chu ni lo ma se tu na kan soi zo hi chu imal som na don tu thleng pha thei lowa chel betlat tu che kha ani kan soi ni ma kan son thei lo ne lai hi min chel bet tu chu ni kan thlakau na hian ma son na tam takan nei lain ma son hlei thei me lo na kan nei ni chuan kha tak khadin mun sang zok ding tuwa ikal zel na tur sel betlat tu che ni pathian chuan ada na mun tuwa arwa da che chuan da che chak to ngoya ma se ke ma ni lampang zok hian chu mun chu thleng hlei thei lovin eng thil ma ti hian min chel betlat thruin ani chu min chel bet tu la ka tonga tal chuak tuwa sakna min pe thei tu chu i suam hangai na bok kha ni mi sual din mun che tak chang to tu ma se chu kan din mun hiam taka tonga din mun sang le duam zo kan chan le theina tura kan ta na tuak tu i sual le mangai na lan chuan cross thu hi tun aya mu fiat azul turin tong try tamira tong try hi kan gal thu mani sia chu cross til ti theina kan chan to chuan malam pan turin chakna kan nei thei don ani philipi bung thum chang som pathum tang som pali nonglama thilom te chu theingila malama thilom te chu banin Christai suwa pathian chunglam ko chan lo man muturen tiam chin lam chu kapan tral ani ti kan huang hian isua min ko chan lo man hi van kan thlen ma heleng ya po hian kan tem thei ni ti hriain chumi chang tur chuan kan hun kal towa min ti boi thrin tu le sual kan tan tlat na mun te chu kal san framela malam panin ma som na nun nei turin ro siamela amal som na nasatak kan be sei pia lama mi chu kan dong nge yang ti karin tlatani chu wang chuan din mun tha le sang jok chu hai buturin nang ma chel betlat tu te la ka tang khan tal chuakin malami pan zel jok don lom ni video le pe ka bung hina i hunim hang tong ka yam ti kan siar le don ne o